Amasa in thu ma nei lok te ang ke hi mi te anga YouTuber pa ngai tak kan nilova YouTube channel chu sang ni som pasari vela tangin ka nei to thunga video te reels te upload ka tum ngai lova status tangel po ka da ngai lo amero chu tun bo ruak zet hi chu tora harin thu dik tok lo tama ka hria ta wangin mi te hria ta thil om dan soya trula ka ti ve tamayani ale peka chuan he tiang lam thingdol chungchang hi atul to pan i lo chuan update ka tum to lovang than in dil le dil lo chungchang kha han soi kai talokila room lian YouTube channel kan en chuan thingdol VC in chiat tok chungten OMA a than dilemo chutiang thu hladang emo engma an nei lo thu a soi kan hria anga an dil lo chana hian thu noya omti nightmare channel kan en chuan kan hrebokang mapui Tuesday nightmare biak nu soidanin OMA group chat thu le hla awanga dil ngam lo angin ain soya hei hi thu dik ni ina lang lo zuzur howin putha fela boral zana nunghing loite member fee VC soidan VC lo point hei hi an soya voice record po ka nei bok chumi an pek chop tir hun hi darng zat nge ka hrelowa bazar chanela he fee hi an pek le pek lo a hriat lo thu nunghing lovin a soi zudang zuar howin an hriatarin oma ka zot lem lo thung OMA group thu deng khong tak tak ari khun hi zan lamdar som le minute ruk vela ni a Tuesday chanela khan thala ko om kha ke point ka neya ka display hi en ula mi ka zot kuala chimwenga OMA branch assistant secretary ka bia a ka biak na hi ngai tha ula cái trong thế thèm thế thế út thằng phật thì giang khăn nắng mà khá anh in này vào cao trò vậy tôi nào khăn vậy mấy anh tin ngay committee member mình là gì anh tin ngay không assistant secretary secretary sao mà chuan assistant secretary iva kal khan cái chuan hawin bung ruan da an đâu da ai mi ka yom live lên alo tomo ba anh sa tai ngay kal ra nghe kalpa da so mà là rồi nào trò cái tàu nang kim lina te da sorry sau bên yang chút ta chuan chuan hawin bung ruan đâu da to mà da tôi ang nghe plastic chép tao te a sing sen ang chi te kha me Paul nó cái nào WhatsApp bạc lâu thôi nàng xem mà anh chơi anh chi cái lệ tuy bộ tôi thắng đâu đâu follow ông ta chuan ka hay em hậu tang ấy thôi mình mới tám mươi anh đang ở em về cái kia chuan action han rồi đấy kan sikui chiang ho ta non ti ta su pa ta han jong ka se chiam ta ti khan zandar riat ma in zuzuar hovin an bungrelei khom te an da to ti chiang takin kan hria a hnu dei zandar som chawa OMA group chata wanga OMA bepop ngam lo anga in soina thu thang hi thu dik lo ani ti a chiang ta ome nunghing loite lam hian OMA a thlan mol dil tumna an nei lo ama ngeina soya a chan chu an dil ngam lo ani an mani koin NGO in ama in an warning log to a bazar YouTube channela nunghing lo nge yin an warning thu hi a soya khatianga wang khan thlan mol be se ngam chi an nilova thlan mola in phuman dil lo thu a soibok OMA group chat thu le hla awanga dil ngam lo anga thu thang hi do chiang takani nunghing lo wile Tuesday yi biak te thu soya in anglova dikna tran tu mi huai sen nightmare hian midik lo zok a befu pal hlo ani mel chu wang chuan Tuesday biak nu hian thu dik tok lo soi ti na ani phot mai a chan chu OMA group a thumoi lo takari kha dar som le minute drukami ani a dar som malama zuzuar dang ho nen an loin be fel to a bungru an da vek to ani chuan thilom zia chu soi thui angai to lowang mi pakhat dang point a hopa in dariat le tia zuzuar ho bungrua plastic thu thleng a mu to thu a soi screenshot hi ka da hi en ula midang po hria an la om kan da vek lo mayang ti chuan OMA lam an biak ma khowa zuzuar ho an pur zo ka ni chuan OMA biak tumna a om lo ti a chianga nunghing lo berin a soi bok hi a bak chu kan ngai to chhun zom thei mai ome VC hi heveng OMA branch sami hi ani lowa OMA group chat kha khamizan le tu ka khan a hrelowa thlan lai zo thleng khan
engwanga mithi chung ten OIM te na thu thlen lo nge an ni a hrilowa an thlen lo boka chu wang chuan OIM an belo tia VC na soi hi thu dikani a an biak lo chanero a hrebik lo ani jok an be miau lowa do ta soina ka hrelowa a thiam lo na ka hre hek lo thlan laina zu sem chung chang kha han soi zau le ila Tuesday nightmare chanela khan thlan lai laya zu sem chung chang kha an soya nightmare va biak nu khan zu an sem lo thu te dot mu hlu mani thu te chiat to din muna chu tianga ti tura an pu du chu makati thu te a soya chu ta ngei om zetin nightmare in VCI confuse zokin an comment zui zata a video thunung zo kha minute somni na vela tangin ngai thala heta kada ve kherlo mayang ma se thu dik tak chu hei hi ani screenshot kada hi en ula mithi chunglam nai tak ka mi hriat chian em thlan laina om ve ngei le zu an sem lai om ngei te thu soyani hi zu hi tu ta ber nge ti chu ka hrelowa nu hing loite chung ko sem po ani lo mel hle ma se zu hi sem ani nge ya an thlit tir hming nen lampo a soi hi a hminge ro kan tilang du lo mita mutu dang po an ombok ke chuan zu sem ngor hi kawa hel lova soisel sak katum heklo poi ka ti le ka ngai thu tak zo ka chu mi in thu chiang hriata YouTube kaltlanga zoram mi pui hmuwa chanchin update an du laya thu dik lo soya ti ila Tuesday va biak nu khan zu an sem ti a hrelo ani ma na thu dik soi zok dot soi anga pu a chir the zek hi ani zonga tur ai ngawina tur ani bermai VC khan zu sem kha an member pakhatin a hmunia a hriat thu a hre chiang chi alo ni inalang a hriat thu a soya a hmutu kha VC member ni lo ma se midangin an hmu a VC hian do ta soi lo ti na ani zu sem chung chang po awain soi nuam ka tilova tichina hian du to kang Tuesday hian hei hi lo hria se ka du thu dik tak hre si lova ngei om le mi chung tlak zet a tong kam thla hi ban san sela thut si kar tak takani chuan pathianin thu dik soi du mi hring thu lakna apek theinan kan lo tong trai pui bokang ti hi tuna hian Tuesday wang hian mithi chung te hi an zak via vinarin om a chan chu an mani point zu kha semani ti an hrekura khomi ten hrekur boka chuta VC dot soi thanin a thang zek boxi a apoi tak zetani thulakna fem khura tulani ti hi zer chuwa tumila a tha ange ani lo po in mani ngai dan bel zui lovin site a le b te thule la update mai chin hi a fin thla kang association le son lo chungchang I han pakai le lokila hemi chungchang hi boi thla khop mai pol pangai ang kalna chu om lo chiang ni inalanga engemoa intiam rualin chiat to thula an assembly nge ya engemolaya in associate na an ne ya chu VC khan ke ni chuan association din kan ti lo theilo atia room liana chanela enla sarkar pompuina laka registration ti kherlam ni lovin tu te emo eng thile mo a in hlom khom associate hi mizo tong chuan pol association tia ko arem khop mai pol dang ang emin anin hlom lo ani maya chiat to thula che tho tuma in lungrual assembly an nei hi pol chi khat tin ani in ka hria engpo ni se an du chuan office te hial po dinin om se ke chuan khalam boi pui ka tum lo en san an ni a ale lam taka chuan hetianga chet ve hi atrul letling mai thei siman tum si lo chuan ma se khotlang za lo na lian takani chuan ka hria ka ngai danani VC in Poland din atia andin si lo tia VC chu amol phowa dot soya pu laya zok hi ka du lo lai chu ani a tu te emo engemo thila intiam rol hi pol chi khatan ni ti hi ke chu ka ngai danani bazar chanela thingnol zuzuar ho an WhatsApp group ming siktui thiang group tia committee tura anin somna te thala ka om kha in ngai dan chu komena in lo soi ve don nia ngai thatu te hna ka cha du chu sum mu nan le subscriber nga du wangemo lar du wangemo in bias takina kal theya mi ope ka te po atol thluk thei thu thang dik lo wangin voi khat ma kan la kal ngai lo na khuwa kan chir thea tong kam na le uchuak tak takin kan ti a chan pakhat langsar tak chu thu dik zik luak lo update ani wangani khongai takin ifim khur to ang u